THLARAU channel lo thlir chin tu zong te in zavain chi bai le vek ule tunchum video at chuan TV series Crossroads season 2 episode som pakhat na room number 104 ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang uhmiang motel room number 104 at chuan Louis chu pen lutin a client tour lo nga pa in radio at chuan o Christmas tree ti hlate chu ngai thla in a briefcase ngata khumarei tok a chut le nu chuan tu emo hian kongka chu aron kik takar kar mai radio chu ofin kongka chu a hongzuya meiche pakhat jin ti mingpu RAMHUAI hnenah a THLARAU hral chu lo ding reng to in chhunga chuan anin zui luta RAMHUAI hnenah in rem siam na nei tur ani awangin jini chuan motel mantlom tak chhunga anin berem tur chu makati ang reng hlebok Louis chuan kan customer turte angzel hian in rem siam na hmun chale chalo chu kan thlang ve china ati hnuah phei chuan jini chu alung oi vaklo Jin chuan Black Sabbath hla angai thlak chin thu te chu suyin heavy metal lam angai thla chin chuan Louis chu ati phur pha viawaringa MAHSE ani heroin ani chu shiat po shelovin enga ma alo ngai lo viaw Jin chuan musician le zaimi lar le chatak tak te chuan RAMHUAI hnenah deal an siam ve tho ringin shemhuna an tlak nual to te chu ring bokin an tlak le tlak lo te chu azot zuya Louis heroin client dang te chungchang chu engma asoi chhuat thelo thu soin anin rem siam na siam tura chuan rilru pe jok turin ashila Jin chuan a THLARAU RAMHUAI ho hnenah shal adu chan chu muang changa shil chanin mi zongin hun nuam le hlim om tak manga khovel an chen lai hian ke ero chuan engtin ma khovel hi ka chen ve ei lovani me chedang te chuan karman to tak te ne yin an khal kwal china in le lo nuam taka an khosa a bial pa mel chatak tak an nei bok chung ang chu eng ma ka nei ve lo wangin kalung oi theilawa bial pa ka nei ve lo chante apartment nuam taka chenga karnal tak ka khal ve theilo chante hi ka shethiam theilo tin me chedang anga ka chat ve lo chan hi ka shethiam lo bok chu wang chuan chung ang zong chu nei ve a khovel hi chen ve ka du ani ati a Louis po in a thu soi omzia chu aman chiang hle Jin heroin a THLARAU shal tura chete ma anor lui mi alo mai chumak ti in anor lui ei lo chan chu azot le a Louis chuan in nor lui na le in ti lui na eng ma tel ngai lo za a client ten andu lo chuan in rem siam na kan nei pui ngai lo paper te hi uluk takini chiaranga ipomani chuan contract hi signanga chu zong chuani mai ati a Jin la chuan lekha chu chiarpo chia chang lovin akeu thoka signature pek na tur chu azong ngal chat mai Louis chuan contract chu sign ma in uluk takin chiar ma support ro contract khai sign chuan i THLARAU kalna tura thu i nei to don lovania chung te chu she chiang ro atilia Jin la chuan chiar chian chul ti lem lovin sign mi amai tum Louis po in maktive de win a THLARAU shal poi atilo em chan chu azota ani chuan heng thinu THLARAU ti vel hi ka ring velawa engsa khwa ma hi ka ring heklo ati bur mai Louis chuan lekha khan signature pek chuan le izin kong izo nuwa i THLARAU chu chatuan tan shem huna om to don ania o ti in soi thai te chu atum ngota Jin la chuan nui zat velin phur takin contract a chuan a sign zui ta sok mai ni hemi nu hian Jin nun chu in thak thleng hlukin RAMHUAI mal som na changin adu thu sam khovela chuan chengin khovel par moina chu a chen zui ta ani MAHSE kum som nga nuwa ero khovel chu amang cha ve angai don thungta Louis sapo motel room number 104 at chuan omle to in radio te ngai thla a om wang nu chuan kongka chu tu emo hian aron kikle takar mai kum som nga malame in rem siam na anei pui to jini buk khalo ni in kum som nga lai aliam to awangin alan dan te chu alo danglam to hlena a en reng chuan nu hausa ton to le thil ti thei ve tak ani to ani ti chu hai rual ani mol chuang lo
khovel chu a theina kong sang sanga chenin atar to hle MAHSE hun nuam le hlim tak mangin khovel chu ala thalel hle boka khovel thila chuan neilo po neilovin adin mun chu mitam tak o ron ani hial ome Louis sapo in chutiang taka nuam sale hlim taka shingnun amang chun jomta chu alom pui viau Jin chuan ahman mo thu soin airport ta ka private jet in min lo mak rengania Saint Bar ta kaldona atizuya MAHSE Louis chuan chu arin to lo thu soin kumsom nga liam ta a kan in rem siam na kha a mor kan bok a hun to ani ti in kan contract ang khan tu na chuan I THLARAU hi kan lak ve hun to a thu nei na engma I nei thei to lovani chu wangin Saint Bar ta chuan I kal thei to don lo I om hun he tur shem hun lama I kal angai to ani ati atir te atanga an contract ngai thu tak lo le engsa khwa ma rin na khat lo vanram le shem hun ti vel po om tak tak ring lo jini la chuan an thil ti chu thil tak tak ani la ring lo chevin lawyer ka ko don ania oti in avo ta vela Louis chuan I sign main engkim chhar chiang vek ro ka ti chekha chhar lovin sign top ringota ke chuan kan in rem siam nang khan engkim ka thlen tir vek to a kumsom nga chung khovel chenin I du thu sam ang takin inung to a MAHSE tu na chuan khang nuam sataka inun theina chan kha I THLARAU manga I ru let ve to thung angai don to ani ati a Jin la chuan a thei lo ti burin chu chuan Louis sapo ati mang ang chan hle chhar chiang mang hleilovin sign top zela nuam satakin nunin manga inin pek hun a thlen ve in shele zi ati in athin rim hle bok Jin la chuan shem hun zia po chu chiang kwanga lo la shelovin anin shil fia le ri Louis chuan chatuan atana in shem na hun rap thak le chi bai tak ani thu shilin tlan chiat na lo ati tol chuti chung po in Jin chuan shem hun zia chu alaman fu hlei thei thlat lo hei wang hian Louis a chuan bathroom a kalpuin atak nge yin shem hun chu entir ta a shem hun chu shom le rap thak thei ang bera chatuan atana THLARAU thi thei to lo shem na mun puyani ti tha chiang ta jini chu hlau hlopo omin a trap ta chul mai le shem huna tlak bik chu fair ati lo thu soin tlai kho nuwa chuan achang le na samaya Louis eroin engma ti thei anei to lo thu shil kumsom nga liam ta in rem siam na an nei thlap to awangin atlak ve nge chu angai don ta ani Jini chem hun tlak shir tuk chuan aloyar te chu biaka in soifel ala tum shama Louis chuan a phone chu chu sakin mi sangtam takin hetiang huna hian an lawyer te bia in chan chhuwa tir an lo tum to china MAHSE contract sign nan thil ani to awangin eng lawyer ma in a soifel sakdon chuang lo che ati mak mai Jini ril ru halu tuk shem huna kal hlau bok si phei chu khuma chuan chunokin Louis a chuan na ti vak du ma da che kumsom nga chung I du thu sam ang takin nuni mang to alom mitam tak te chuan nuam sataka nun mang chuang silovin shem huna hian an tlarui rui thowa chung ngai to te chuan nang te chu Ivan nei hle zo ka lom le ti na nema shem huna mi tir liam tu ni chu sheom ati ve thau chin thu te soyin athu shimin engkim thesa veka contract in sign nuwa in pek let ve hun thlenga in shele tung zela ti in ahna chu buai khak ati ve hle chini in alang reng mai Jin chuan changkai na emo in ngai na thiam na aom thei hlau takin ti in mi thalo le swal ve tak ani chin dan te chu shilin mi palaka anun ron chin dan te ahman changkai nu a rilruna taka akal san vel chin dan te chu shila aswal chimom chin dan vel chan chin chu Louis po in ngai nomati viau MAHSE buai thak ero ani po chuan a enga ma chuan thu nei na nei chuang lovin setanatana thok ve mai ani thule engma thu nei na tak tak anei lo tho soinu in Jin chuan ahna chu nom mel ati thu soin ama ang ni ve thei chu achak mel kher mai Louis chuan atira te chuan nuwa me MAHSE kum engemo sa chung shem huna ta she tak tak te lo thei lo thila tlak tir hi thil nuam ani to me alo mang chalo tak tak te ka nei pha
chu wangin engtiare nge he na hi kala tho theyang ti po hi ke nge po hian ka she to lovani atia jin chuan I tho pe to lo te chuan setana hnenah chuan ka thok pe to lo ti la ni maya thil har sa omem ni tin zota ani eroin setana ta na tho hnuwa in hnu dole dai chu thil thei ani aring lova dam kho chuana kong a om arin lo thu soima se shemhuna tlak she tak jini eroin ti dan kong om sham chu la ring tlatin kan pani tan hian ti dan kong om ka ring tlat inin RAMHUAI assistant na chu IO in kein kalau thok chhun zom to anga nangte chu ilo retard dai to anga nuami ti dan danin nun I mang chhun zom ve to mai don alom ti chuan kan chadun ve anga I hna chol san mala kein ai ka odon wangin engma itwar don hleinem keila in chatuana shem ka pumpel pha ve bukanga ati sam et mai Lewis chuan ahna zuam tho chu arin angot ani don lo thu shilin mishing sang tam tak natle shiom vor top tor ti tura nor liam tu ni hi thil na mai ani lavania o iti thei tak tak ka ring mi alo alati shama MAHSE jin chuan mi chunga swale nunron chu nuam ati zong tak ani thosei ve tlat mai si Lewis chuan warning pele in I tho theile lo chuan a so khok chu keima tur ani donya o atia chu vele jin chuan za ngai na anei don lo zia proof nan ti in assistant Dustin chu kaulutin rin hlel na engma anei lo nana pangai taka ati ti pui nuwa chuan ka assistant chatak in awang hian loman chadeu pek cheka duwa kumtam tak chung mitam tak in hian lo chok chuak to tu thil hi experience vela ka du ani ati masavela athu soi om ziaman lo chuti laya api ti lom tum tu Dustin at chuan phur takin api jini chu bedroom a chuan a zui luta jin chuan kong khar hi ka hon chuan I thil mu chu mak iti don ti ania o MAHSE ka hon ma a ka shil du che chu katana rin om taka I tho chin na kha hlu ka ti in kalom lutuk anti le vela chu mi hnu chuan bangbo taka ommek Dustin chu shemhun kongkhar omna chuan shwain kongka chu hongzuya makti le hlau taka Dustin a omlai chuan zangai na pakhat ma nei me lovin jin chuan a chunga namlutin kongka chu akal nan zui me mai ni khongai na le zangai na anei lo zia chu chiang takin proof to MAHSE Louis chu ala hel deuh tata wangin jin chuan athil hlu nei engkim chu doctor le in he hna tho ve kaduna chan hi shemhunatla ka hlau wang lam pani to lo mi she chung shemhuna nor liam kha nuam ka ti zong tak ani awang le minti phur tak zet wanga thok du ka ni to ati hnuwa chuan Louis po in achunga mi chu bia in ani la chuan vane thak takin anthil tum chu alo rem ti saklau mai Lewis chuan shemhun chung chang le omdan tu sang te ashil mol lai chuan kongka chu tu emo hian anrun kik le kar to RAMHUAI ne na deal siam ve tuma ron hutur aklain dot le tur ni in Lewis chuan alo the hil min chak to ani Lewis na chel zuita jini chuan phur taka lo dong song ha sokin aklain masaber tur beti chuan musician ani thu soin khovela rockstar larber ni adu thu soin chuwanga chulai huna ronkal ani thu te soin hu chuan jini chuan musician te chuan zu in nge tur ti in zu te chualo offer nga zunga beti chuan zu in ngai lo thu soin music hi ka ngai na ani maya abak be bo mang hi chu engmang ka ti ve ngai lo ati deutlat Lewis chuan THLARAU chu shallo sham se andu wangin music wangalar idu te chuan helai muna local du ma ta che ati deka jin chuan thinrim takin alo khap ngal khovel huwa palar chuak tu te chuan van nei angai ba ka thiam takni tura practice reng angai dona elevator a olsam taka chuan thei ani lai renga ha taka sepa chho khira tul hleinem ti in beti chu THLARAU shaltir nge atumor sun hle Lewis chuan MAHSE he elevator atang hian chukna emo chuana om tolovania o tile shamin jini run lutuk chuan min chwa san vadro in rem siam na kan nei to kha keiman tha ka ti angin kalo boy pui chhun zom ve to ang ati mak beti chuan
artist har alani awangin mi hria thlo ni chu atan vana raang alani ri ani ti MAHSE Louis chuan contract chu sign ti lo sham ala tum ngar ngara ji ni chuan betinen hian du thu mun kan nei nang hi nok to min lo wa chwa san phot mai te ati tun to a chwa hmain Louis chuan contract chu ji ni kuta hlanin beti chuan a hla du em chin o Christmas tree ti chu thiam takin a sak zui boka a zai thiam awang chuan a lar chhuah nge la ring MAHSE tuna a thil ti me ka wang chuan in chhir hun ala nei nge don ani ti ero chiang taka hri in Louis chuan lenat mel takin a thlir zui vong ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video to thlenga mi lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole